Zhao jiang nula la upalo tak chu api vuina a zana alanti ra chibaya buk lai chuan tianwei churun kalin api beraboral to a ano pan lai ya api chhar no pang an en kol seilen ve mai mai Zhao jiang chu alo ho hle buk nen an ina chang chuan chhuak thwai turin alo shela anu po chuan lo pui ve vatin an lo mumo hle hi alo ni Zhao jiang po chuan api zana chibaya buk zo nu chuan an thil ti awang chuan in thiam lawa ahma anga idam dil ho lo tura shilve ngatin a seilin na in chu a chwa san ve ta ngal konga a chwa nu chuan hmeichhe pakhat a tho pui nu chu bia in a chunga thil thleng te chu veivak lo hian a shila an laka an che dana po api lo en kol to na wang tal po in ani chuan engtin ma ti le ta du lem lawa mase an nuaya thok a chhanu ni bok ngai dane ro ani lo hle a Zhao jiang ni na dik tak an sha thuna chuan an la in thir don chau thu so yin an thil ti man chu aman an pek ngei don thu shil bokin phone an da nu lok chuan rang taka che chhuakin Zhao jiang nu chhuak tu te in chu an bom dar ta vek mai Zhao jiang po anu le pa dik tak te she chhuak to bokin chumi te hnen chu apan ta thwaya an rama chung ko hausa tak mai ni in anu le pa te chuan ro puit takin an lo hmaka anu po loma wangin a hnuka ul lek lek hial ama en kol tu ber api boral ta bok nen an hne na cheng ve to turin an ti a anu le pa po an phurin a u mi pa te ho thlak ron la in an ni na sang sang te a shila a upa ber chu company lian tak CEO ni in adang chu sipai ho tulu te doctor te celebrity le sportman te an ni nuk mai online chawala chuan a ber an ni zel thei boka I chung kwa chu an choi sangin an ro pui zwal pha hle bok Zhao jiang hming po a hming pa ngai ye seng ti chu apu zui ta boka apa po chuan a fanu hne na chuan anu chuan an ti bo ni changa shi om ti reng reng anu na man dan te shilin a u nau pa te po an om ve thei lo chu po yan ti thu le a chan chen an sha chuan rang taka an ron ho ngal an rin thu te soin an fanu chu an be seu sewa ye seng chuan an rama chung ko hausa le na thok nga tak ni si engtin nge ama an ti bo thei chu lo zot ve khawin anu chuan chan har sa ati hle a hun kal to ngai to kirin khati lai khan a komber akazen kha ama in an ina aron ho no la ye seng omna an lo zo chuan a mu zo lo thu bak soi tur shebik lawa chung thu te anu in she om ti taka a soi don lai chuan nula pakha thiron langve lolin anu chuan akazen ye yu kya na ni thu lo shila anu le pa boral nuwa fa atan an lo en kol top mai lo ni yu kya la chuan noi sang chung chuan amun ra ka lo lwa chu adem em lawang chu ti in zo na mai nei tak chu limmel takin lo zo suya ye sengi ro chuan angai na lo ngal viau mai anu bokin phur taka aruman bo sai te amu tir tur thu a soi nu chuan chulam pan chuan a shwai ta thwai thwai zo ka arum tur ra an lo bo sai po anwamin lel fan room ani ringot maya an kal san tak yo kya ni ro in a bo na hmuna khan engwangin nge a thi nga lo lo lau ti in an chia hnung lama changin a lo lo ve thunga ama a om nu chuan anu le pa nen anin bek la ya anu nam sam lo dan te ngai to in a taksa a chak lo ru hle ti amara de khana she theya a ngai to ril ru hle a chian nu bok kha bele in a thil boy pui mek gang es ho chiplak sak dan chu ara man zui nga la zana chuan kin an le an nau pakhat chu bar lian tak pakhat bula chuan motor parkin a assistant ni bok chuan ye chung ko fanuron le to dan le tlo ve ngei tura shilin an nupui hual ani thu te chu a shela kin ane ro chuan kumsom parat mi vel chau alani dona ani sakola ni to lain no pangchum chap en kol na hun anei lo thu soi makin anin nei na tur po chu ti top turin a shil tamaya a assistant po chu phuzokin anu a thin rip ngei don tima se shatir lo mai turin alo shila a hu phur me hle thunga chutia anin byak mol mol lai chuan an pya loka bike nal tak hiron dingin nulak khal ani le ngala kin an mitala hle a en reng lai chuan a helmet chu phelin
tu dang ni lawin ye sheng nge lo ni ma sekin an chuan tunge ani ti ala shelo thung a assistant in alo bak boy zok lai chuan ye seng chu alo bi bo man de ra kin ang chuan mel kwal hle ma se a mu zui ta law ye seng po gang este bar atang chuan an chip du ber chu la chhuak thein ma se anun zui ve man tlata rang taka in sa seng tum ma se anron hnai chil hle to a chanu nen phone manga in bia in kalna tur aron shil zel ma se tlan chat ngai na to ngang law chumi nuwa a thom na chung ha ka a mai tom na vel chu phel sok sokin bar lama kin an thu chu mu in chan pui thai be se in apan ta mi kin an po in dar thalanga chang lo mu ve in a in herwata anin din chil taran mai ye sheng chuan pui tur nge nin chumi nu lok chuan gang amaron zui tu te po chu anon lang zuya ye sheng chuan rang takin kin an su fop ang taka nai zuin an mu in sik lo na dal tu chu a ko zung chang pakhat chawani ma se chu tyang dal tu ti ero midang mu ve the ni lo thunga gang ho po in ye sheng chu ama nge ni ti ringin anon pan na ya chuta kin an zok chu a melan mu thei tura in her zokin kin an melan mu rol chuan phu zokin an tu sop noka lo mel taka ngai dam dil mulin an tlan son zui ta ngal an kal son ta mo tia ye sheng kalve mai tum chu kin an chuan adang tatlata noi suk suk chung hian alaka batanei thu shilin rule tir nge ya tuma ye sheng chuan nin mel taka melin a thom no chu adab zuya kin an chuan poisa adile mo ati ni ringin noi suk hian poisa ni lawin ama byak po theine dambar chu pezok turin lo ti chole saka bathu shilin a phone chu a phor zui bok ye sheng po in a number chu lo pe ve main hun nei huna ama na byak tur thu a shil zuya akal san ta ngal kin an chu lim mel takin anui ngal vur thunga a assistant in ron mu chuan makati mel hle ni chin loka kumsom parat no pang ati tuna chutyang mi ve tho laka a in barlu ti sha thiamin makati mel zok le ye sheng po a chanu jaw yu le an naw ti nen run thlengin chip chu an chu sakta emuti in ron chan puyan tumalo ni ye sheng chuan alakol thu shilin a pe zui ngal boka ye sheng po kin an chuan ron text zui zatin no pang ti in la ron kau zuya ye sheng chuan chan po a chang boi pe lawa atuk lama chuan zanlam ameng rei bok nen a thau ma lo hle a tho chwa meu chuan a chung te chuan breakfast lo ei mekin ye kyan chuan ye sheng chu ala thau lo wem ni ti in hek ni si lo khak deuh bok si hian alo soi le man sha ma ye sheng po chuan ron she manin mi tha tak ani don lo ti chu a ring thiam mai ye breakfast an ei tlan nu chuan an nu le pa ne na chuan ye kyan chuan piano in elna a pakhat na ni thu chuang taka shilin anu le pa te po chuan an lo lom pui thiam hle competition sang zo ka po loman alak thei ngei don thu te soin azirtir tu ming chuang taka a soirik nuwa an rama thiam ber hnuaya mi ani thu te soin a in ti thei hle ye sheng lo noi suk te chu angei tok tlingin piano chu a thiam ve em ti azo zui zata ma se thingtlang lama changa ron chur chhuak ve mai ani bok nen piano po ala mulawang ti zui le in lainat om dewa chong kam ngai thak nom lo tak si chuan a chu zui zeu zewa an nu ero chuan lainat mel taka afanu chu melin azir ve du ani pho chuan mithiam berber ama zirtir tura aroi sak tur thu shilin apa po chuan lo thlo ve hle ye kyan chuan thik mel takalo melin piano chu mi zong zong thiam thei thilani lo thu chu alo soi le fak rewa chuta ye sheng chu nui sukin a thiam thu chu aron soi ta mai anu le pa chu a chhuang hle ye kyan chuan enge mo play sak tur lo challenge ngalin ando kan tho sanin ankal ta vek ye shengin piano an play tak tak chu a thiam mai po ni lawin a thiam le tuk tlat ye kyan po chuan makti takin lo mel ringota anu le pa te po chuan an be sei lo thilani thu shilin atum zo rwal chuan an no fak ve na sa hle an fanu an ngai sak dan em chuan ye kyan mi te ro chu ati kham ro hle
an hlim hle lai chuan an na thawk zinga pakhat chuan lekha ron pe in Mrs kin hne na changa ni thu chu a ron hrila lekha an en chuan engdang ni lowin in nei chung changa an in rem na om to sa alo ni anu le pa chuan nuam lawan ti hle maya I sheng sha thiam lo mel taka lo om chu yu kyan chuan kin chung ko fa pa upa bernin ani nei na tura in rem na chung changa ni thu chu alo hrila minun rong le poisak nei lo taka ni thu te lo soin a mel po chalo ve taka ni thu soin nupui hual po pariat lai anei to thu le ama chu apakwana ani thu chu alo hrila I shengi ro in kin anti chuan bara ami pahmu pa khangai to le tin aril ruwa acham ve reng thunga mase ani thein a ring law anu le pa nuam ti lo mela mu chuan a chan chen chu sha chan ve phota du thu shilin anu te po chuan arem ti ani phot chuan ama mi pui ma a an tar lan theina tur party an bo sai don thu le chuta chuan an som ve tur thu shilin an phur tlang hle a alo du ve talo ani po in nei na ti top dan turan ngai to tur thu apa po chuan alo soi ve a yu kyanin party an bo sai sak tur vel chu alo thik le hle to a atan voi khat ma an na ti sak ve ngai lo ani wangin a thin rim hle anin bel zo chuan I sheng chuan jawi be ngalin kin fa pa upa ber chung chang lo sha tum turin a shil ve ngal bok kin an te lampo in a chung chang information ron khoi tum tu an om ti lo she ve vatin engkim an lo dang chat ve thunga I chung kolamin party som na an ron pek te chu melin an fanu nei tur du vya wa ngain alo ngai ne ple a phone chu phorin I sheng zok chu a bele a cho le sak ala bathu bok va shil le in mu thai dan chu adap raya I sheng la chuan party ne ya ala boy thu lo shil makin ada hmak kin an chuan engi murin hlel na nein angai to an chu akal thui hle party hun po lo thlengin yu kyan le a chan te ho po an nal hlom hle a chan te ho chuan tlon tak hian I sheng chu an rel pui vela atluk lo tur zia te thingtlang mi ve mai mai vun thim bel bul le mel thalo ve takani an rin thu te soin engkonga ma yu kyan chu atluk thian ring lo yu kyan po alo lom ve hle ma se I sheng nal taka korvar thiang hlim tak ne na ron pen chuak an mu ta ka ero chople chilin an ril ru chu adang lam ngal a mel that zia an mu mai ho lawa anu le pala chuan chuang takin mi pui ma a chuan an din pui wang tamaye yu kyan chu va in rol ve vat bokin an chung ko in mu khom na hun thatak an nei dan te soin I sheng chuan an tan liao piano a play sak tur thu te chu a soi zela I sheng chuan makati hle yu kyan ni ro in tumdang anei rana piano shui chu chung lama midang mu lawin alo ti cheru tlat to hi alo ni I sheng nu zok chuan yu kyan chuan I sheng ta tum sak ma sa zok turin ti ma se thiam takin alo hnar thunga I sheng chu midang ma ati mual pho ngei tumin a beina sa hle I sheng po in chuti taka tum tir tum na ti in piano lam chu apana avoi ni na an pa nia tum tura in ti in I sheng chuan atum tangeya ma se eng ma dik lo om tlat lo atum moi em ma anu le pa po in chuang daka lo melin an hlim hle I sheng in atum zo nu chuan in thiar fi hlimin I kyan chuan mak ti takin lo mel ve thunga I sheng chuan tumpui tura ron so min yu kyan chuan a hu phur hle ma se alo soi lok ang nge yin ti angai bok nen an han tum ta a medik ve thei ta reng lo a zak le engkim chu I sheng thil ti a pu in a thin rim le ta da ya chetak taka mi ma a chuan pu in midang in pakhat na ve meu si ti ya an noi zat na tur chu atwar dai hle thei thlot lawa a master chu pianist thiam berani thu mo soiri le in I sheng chuan a chuan em a master lekha ama ani thu chu aron soi ve tak saka chuan oilo lutuk hian anui cham chiama I sheng chuan phone call mangin you can master chu discipline po ano pangte zirtir lo ti in aban ta maka you can la chuan alim chana nga yin alo noi so hle a thleng tak tak ani chuan ama a thing thia ngai dama dil tur thu soin anui chiama
ma se rei vak lawa a master chuan ron bia in a zirtir thei to don lo thu chu a ron soi tamai you can so a rel ro boy le zaklu tok chu a chap ta chiama annu le pa te poron langwatin thiam takin alo in soi thiam nga zung zung le ngal anu chuan nem watin midang in tu man anui so a phal don lo thu te soin yi sheng chuan lo ei lo hle a you can nero in ama chuan ni sheng din mun chu lo lan ngei tumin thei top chu ero alo tum hle thung kin an le a assistant te poron thlengin in nei tura in rem na suit na lekha anun kengtel rup boka anu mrs kin chu lung oi lo viau don ma se a hmeichhe du po ni lo chu nei tum lo ve hle in chung lama ron lu suin mr kin ani ti an sha chuan an lo mel na sa in nula te mit po atla lo chawa you can ngei po chuan a be sei ai da ya tha lo ni bok nen yi sheng tan a phal le ta hau lo ata ni tir nge lo tum ve bura yi sheng bere ro phone bia a mun danga a kal la ya ni wangin mr and mrs yi te kya nga lo ding you can chu an fanu nge ya ni arun ring ve ringota mr yi chuan thatta ka lo welcome in ma se kin na ni ro chuan in nei na lam ni lowin ati top tura lo kalan ni thu chu arun soi ta rup thung yi chung kwa mai ba ka midang te chu a chuang hle a mr yi po chuan midang tam tak ma a an chung kwa ati mol phau tamai chu a thin rim hle a kin an ero in a hmeichhe shat ngai po ni lo le a hmangai ho lo chu nei tum lo thu chiang taka soin an ti top na lekha chu pe in a chwa san ta nga la you can lom hle mrs ero thin rim na nen a taksalama har sat na ron chhuakin atlu lo chawa an pa chuan lo dom vatin in beng dai turin a lo shil ve mol mol kin an ten kongka an pel cha tia chuan yi sheng chu party nei na hol lama ron kal ve cha thungin anin kal thel ani mai anin nang lo tok hle a yi sheng chuan anu an lo dom be chuwa muthwain rang takin a nai ve nga la a chan te zo tin you can chuan kin chung ko fa pa chuan a nei du lo thu aron soi thu mu sit mel takalo shilin mi zong zong ma a le ngala ni thu te soin mi se thin rim le a fanu mol phau tur angai tu ema wang chuan theile theilo hian atana pasal chaber azon sak don thu aron soi ve sham sham thunga mr yi chuan in beng dai sham sham tur lo shilin ma se ani po chu alung oi chuang law an chung kwa midang ma a zak taka ron siam an ni a yi sheng po chuan a chung kunat na chu muthiamin om mai mai chu atum bik law kin chung ko fa pa chu a thil ti phu tok ngei shemna a pek ve tur thu lo soin you can ni ro in alo ngai ne ple a yi sheng chuan nga tan ma angai lo thung